subscriber zung zung te welcome vek ule ruat velapa YouTube channel a kan lo lom vek chu ole tun tum chu thil dang lam deuh handa ve do nila kan thian pa in aton hriat te min hrila azur aron ziak boka chu zanin chu handa kan han tum dona tun lai hi Airtel internet a chekho maya thingtlanga chuan tower in man trom atam sia internet lam achak lo kho maya duangin thon thu te po kan han upload theilova hriat thiam na te po kan han ngen le ni sela chome katon hriat tin athupui kan han vua chu zanina hian kan han ngai thladon ani he thon thu a he ton hriat thil hi kan thian pa in azin konga athil ton atak nge ya aton ani e he thil hi atak nge ya katon ani ya ma se a mun le ming te hi chu thup ta ila a thange he thil hi kum sang ni pasari emo sang ni paruk zok ani mai the kati hun lai vel bora katon kha ani ya December tha ani ya Christmas mang turin thingtlang lama aizola le khazira te chuan manirem chandan angin mani kholam kan pansung sung hun lai kha ania keni po heti hun lai hian Christmas mang turin aizola tangin kan kholam panin kathian pahni tinen kan hova kan vai hian bike kan keng theva mani lir khalin kan ho thep ani zingda rukvela aizola tanga chuak tura intiam rual sa kan nia hemi ma hian kan ho mani hian thil dang ton kaneya aizola tanga kan ho chou ma ni chi tak hi ania zodina khuan taxi nen kan in suda wangin ka bike po siam te angai nuala tin khami tangkhan bike hi ka khalchak ngam de lo maya ka thawa hian min man de urewa chuwang chuan tun tuma hemi tuma kan ho chho po hi anung bera katlana man mo hau lovin ka chian te chu ka ve zela tin ka chian te po in min tlan san wang bok ma sela khua an lu na pianga thingpui dor rem changa te min lo ngak thina chutiang chuan kanin zui kong tluan maya ti chuan aizola tangin zing daruk vela kan chuaka tluang takin kan tlana tlai dar thum vel ani chuan mani khuwa kan khuwa thlen man nge kanin beisei ania chutiang tur chuan konga po kachian te phei chu ka soita ang khan min tlan pel wanga min tlan san wanga kong laka khorem changa te min lo ngak le thin kha ania ti chuan tlai dar thum vela duanga ka tlan chak ve thei tak lo wangin khopakhat kan lut le hlol maya chu khuwa tang chuan kan khuwa chu kilometer somnga atling to lo ome pangai taka tlan chuan dar kar khat two wheeler chuan kan tlan to kher lovang ti vel tur hi ania ti chuan he khuwa kan thlen hian mel hriat te thian te po kan nei ve di a an ina thlek lutin thingpui te inin kan chol khomuanga ke chu ka taksa a chaw deuh nen amania ka thil tonin min la sok deuh bok nen he khuwa hian ria mai katum ta ka thian te hna po ka soya an niero chuan hanti ram la kanin chom bekanga khuwa la to hle nem kan thleng mai don alom min hanti tak na nga
katak sadin munte kahan ngai tuin ria mai chu tra katita zoka ti chuan tlai dar li vel bora chuan thian te chuan min tlan ho san ta tunang thlasik nia khachuan khatiang hun thlasik ni anga khachuan ni a reilova dar lia chuan ni aniamin khuapo athim cholo chau to ania hemi chuma ka bai khal hi ni ka seitak angkhan ama loka accident ka to awangin ka thawa hian min man tlat maya scooter te hian kong laka po min tlan pel fuwa zela enge mazong taka han ngai tua phei chuan ma ni lir aya chaklo zok ti siat ngoi tena min han tlan pel fuwa mai chu thin hi arim ril ru treu zel mai ni han ti vak ngai nala chu a der si lova ti chuan ka thlen na ina chuan zan ria te kan han ea zandar ria thleng vel tv te kan han en hova ke ka taksa chaw deuh bok nen mut ma ka du awangin mut mai ka tum ta hemi zan hian ka mut nu rei vak lova thla alo chuaka a eng thakher mai le ngala ka mut na khum luwa chuan tukver a oma tukver puan zar chu asira ka hnol khoma thlaeng chuan room chung akap eng rui boka enge mati zong tak chuan lung te po aleng ve don mai enge mongai tuin kamu hil theilok lova amai ro chu kataksa chawle pangkham tenen ka in leta ka hriat manglo kar chuan kalo mu hil veta chutia kamu hil chuan mu mang kalo neya kamu manga chuan thian ho hian kan lo in buana ka thian te chuan min lo bo beta ka thei to hian tal chua tumin kalo be fata chutia min lo bo bet chu atu bernge ka se to lo ka veilam na ka hian min lo zena ana hi kan tikhopa ka tal vaka kalo tal chuak thei der lo le ngala ato pa chuan eng tin emo ka tal chuak thei ta sama kamu hi lai chu tho phan nei le lo hian ka har hlol maya ka tho huai nge ni thlan tui hian milo bol hu nu mai boka tha ero chu a en ngai te in alo la eng kher mai heta tak hian ani thilmak tak chu ka mu tak ni chutia ka har mu hi le theilok lova ka lai chuan thil engemo ngai tuin mu thil le tumin kamit kan ching le a heti hun lai hi adar zat chi ka chiang talova jing lam a zan lai pel nu jing lam dar ni bor vel chu ani to me classic lai chuan jing lam dar ni chu a nu lama mut na hun fe ala ti kan riat kha chutia mai mi chinga kamu ka han meng le chia chu kamut na khum bul set mai chuata chuan Peter mel chezet mai samchuak ri re asam chu akong chen vela sei ani ome thur le shewzet mai hi alo thing chia nai deuh maya hian milo en ku maya tun thleng po hian kamit thla ala chama ka hlau lu tuk chu chet ngai na po ka shelo thaenga chuan chiang em hian ka hmuwa khumbul maya thingchi ani bok nen kan in silo chau chu ni chuta chu Peter mel tri bai deuh chuan nui song chung hian akut zung tang chu ron pharka kin kanak veilama hian aron kom tamai ani kha ka hlau lu tuk le na ti lu tuk chu ka tre chuak ta vak maya mak deuh mai chu hetia ka hlau au chuak hi ka thlen na te hian an selo moni thom eng ma reng an ron nei hau lova ari hian re thia mai chutia ka au chuan nu lok chuan Peter chu kala mu lai ngei chuan abo chop chil ve ngal boka khuma chuan ka thu chuaka tha chu ala enga ma se kamu hil ngam to lo khowar thleng mai chuan kameng tlang tangot mai ani zing alo ni chuan ma taka ka tho chuaka ka tum dan chuan
hemini hi chuan zinga kathowanga ma taka kholampana tlan ho tum kha kania ma se kholampana zingkar zing lutuk maya tlan chu chu kangam ta hau lo mai zanlama kathil ton khan min tram ne em maya min tram ne mawangin nitlang san nuwa chau ka hongam ta ani ama ka soilan ang khan zinga chuan engwanga tre chuak vak nge kani ti min zot mi lo kha mak ka ti thu ka ngai tu wang lai chuan ka thlen in te po chuan engwanga ni zana khan khati takarak tawak mai nge kani min zot ta nge nge a chutia an semia loemo kati laya min han zot ta thut chu thudik tak soina chi ni ngal lo chuan lam siamin dot kasil taringot maya anin noite thleng poin kaw thom kha anlo sevek chuni in aza thak du nge mai ti chuan jing choi khama ka hota a chun eng ma ni se thla amuang lovin engemo mit vai na mu sual a phezeu le rideu rok a chuan kan tang su mai zela chuwang chuan chun enga ma ni se tideu tak chung chuan khwa chu kain khal thleng ta sama he ka thil ton hi a midang ton ang ma hlo om chu ani lo mai thea ma se atak nge ani miaw wangin in lo siat ve du takin ti in kan han tar langani tun thleng mai po hian kha ka thil ton ang kha ka ngai toilet lengial po hian ton nonata na kadu lo ber te jingami ani hial ome ole khati zong kha katon kathil ton kan chian pa thil ton kan tar lan the di chu alo ni le ta a heti lampang thilemo engemo mani story life story kan tiang chi te po tarlan du kan nei chuan min han sil sia ula tarlan theivek ania tin hei tuna hian confession kan tia mi ina anton siat an thil lo ton to te anin puan na kan buat sai me ka atak nge te ani awangin ngun taka in lo ngai thla ka tan kan larun chop chuak thuwe tura kan ngaya chutiang ang chi minute som ni som thum dai velte puan chu adu zia du nei emo chuan in chanchin tlang puite min han sil ula keima poin kalo ziak thei reng bok ani in zawa in zan hun man nuam vek ule